Phu shen chuan luwen nu le pa lo hmu in an chan chin vel te alo zota an ni chuan an fanu chuan hun rei taka ta to alo du to thu te an lo chila a room pu nangma thalak le thil engemaw in a khat vek ti in an lo soya ka en ve the ngem a ti chuan ole ti in an hruaya luwen room a chuan fu shen thalak te alo in tar na sa hle a wardrobe hongin anu chuan heng thomhnaw te hi in me arina wangin amala khom vek ani a I hak tok chia vekin a ti chuan fu shen po chu a ril ro khoi ti a hriat hle a kor pakhat chula in hei hi ka hong the ngem a ti a anu chuan te reng mai ti in alo changa anu chuan ti nge inin kar a thavak loem ni tunla iwalung ngai mel ve a ti a hne na chuan luwen chu an fanu nei chuna ni a dwa taka en kol sak tur chuan an han nge na chuti lain luwen ron langa chutia akorda thatan la chu kaphal ringo temni ti in alak saka ada lut le anu chuan chadewin om ula in beru ti in anor chhuaka pona an kal dun chu bas tana hmelchhe pahnih lo om chuan an chungchang lo soin luwen chu mizak thei lo takani an lo ti vela fu shen chuan ngoi mak ru alo ti ve a chutia an kal dun chu anin be chawa luwen chuan engwanga khang korte kha lo lak tum ve ringot ngei ni ati a ani chuan katana iti thawalom alo ti ve a ma se luwen chuan ama chuan ni e ma se tuna chuan ani to lo alo ti a engeng emu an soya chutia konga an din lai chuan kar chak dewarun tlanin fu shen chuan kong sira nam phein akwa tluman shama an lum ve deu fu shen chuan hliam tle ma zonga nei ve a ma se na deu anga omin luwen ne na chuan kadamani chuan khongain kakya ngai theyangem ati vela ani chuan chutia ngai tuan angai lo hospitala ka shwayang che ati a ma se ani chuan analu tuk ti chung chuan angai lo ina ho ka du zok ka secretary ne na private doctor rontir turin ka timayang ati le tala ti chuan thawin an ho zui tabok ina chuan khuma lo mu in doctor chuan lo envel meka enge chan chin an han ti chuan fu shen chuan doctor chu lo signal zewin doctor chuan Mr. Fu hi anna hle ani anun na achan lo hi alom hle ani ati a engtin nge kan tiang an han ti chuan dwa tak en kol tu tur an mamu ani ati chuan annom puinu khan ole keiman ke en kol don ya alo ti wata fu shen secretary khan lo kwai sang watin kapi fing ta che khatyang te chuan adu shemoi ta che luwen en kol adu wanga lom alo ti a Peter report chuan o kalautar ve to ni hi ti in a han changa midang ne na chuan luwen chuan kapi sublo wa siamla akyanga kalau omang ti in an chwa san tabok puante chu a han sin thatira fushen ne na chuan engwanga khatyanga che thut nge ani kar ron tlan chak si a hlo omasin noi nei chan man che palom ati a ani chuan chadewin min en kolla kadam mayang alo ti ve bok luwen chuan lo ngak la ti in a chuak zoka a chwalai chuan a phone chuan tu emakolin an mani ron su tu te kha lo chui chang turin a ti nga la luwen ron lu chuan ina tak tak lowem ni kol tei lo mang theya ati a asop chu pe in eiro chagnai nei lewa theinan ti in a shela fushen chuan min ei tir thengem kala chaklo ema fian ka keng theilo ati a luwen chuan ti ngai na shilo chuan a han hop tira a eizo chuan ti khan mula ha dami memo ati a ma se fushen chuan in bol ka du ani alo la ti tlata ma se keima chuan ka theidon si lawa ati le vela luwen chuan chotula tuilo la in khuma chuan bed bat chu pe ka hantuma akor phel saka shu ka hantum chu azam le dewa chol detin ma se fushen chuan lawanin apot na ya khuma chuan botlu in a fop ta a luwen pot chuan lo nial shan ta lawa ti chuan nuam de tak chuan zan hun chu an mang dun zui ta bok zinga lo ni chuan fushen chu mut fu deuh hian lo oma ma se luwen aron har chuan
nang hi kanai ti kha dot vek ani ti in lukhama vom chuan a chuak da ya setting room a han thu chu a message don a han ena fusion le hmelchhe pakhat thalak ni ngei tur ani chu hmelchhe chu duruping ani a ring hle boka aruk chuan khamizana arun holo na chan kha ani nge yang ati a chutia a thin rim hle la chuan fusion chu arun chhuaka a hmela han mu chuan diklo om ti sha in enge thil thlenga omem ni ti in a zot nga la a thil don chu mu in thin rim deuh chuan nang hian min bum kwal mai mai ani ilo ho lo zan khan engei ti ati a fusion chuan party na akal thu le chu pu an som wang chu ni thu shilin adu aya alo in hnem wangin a secretary chuan hotela a thla thu asoya mase athlak dun nen ain an lo em wang chuan karing thailo che ti in thin rim deuh chuan a chuak da ya fusion chuan man mo dewa zui chuan a chuaka a secretary chuan news lo shilin amale hmelchhe pakhat thalak internet a adar thu le chunu nen chuan zan hun an hmangdun angin an larani thu te chu alo shil zung zunga fusion chuan duruping ti ngei ani arin thu le ama wanga an buai zia chu aning to hle a achin fel tur thu chu shilin luwen omna lo zong turin a shila ama chuan duruping awa mudon ani a office a chuan lo thu in duruping chu awa mu a ani la chuan chutia fusion an a han ko chu alo in ti thei em a aril ru chuan ming chhiat hlau hle mai ti in a han pan na ya min mudu chu kalom hle mai ti in a han na ya fusion chuan engwangin nge khal thalak te kha I the dara ti in a an khuma ver ther tak hian ole ming chhia ti hlawani ti ro lu family ten an pui du lo chi ani nge yang ka hne na ron let la ala tlai lawania keiman ka thei angin I ming chhiat na hi ka no jiang ati vela fusion chuan plan anei wang chuan ole kalo ngai tu ang ati a duruping chhuanu chuan a secretary chen jan kha kolin chanang le ati a sin dot lia chuan duruping hi chhuata ni kho shelawin alo oma aron har chu abulami te ne na chuan engthil nge ti ni ya initiat min chwa ba ju kidnapping hi swala ni sin jela tanin du emni ati a chen ran run hoi mu chuan nang hi engwanga hetianga ti ngei ni fusion ka shilanga ilaka zangai na alan tir kher lawang ati a ma se fusion churun langin ama ti tir ni hleinem keima ti tura ka shilwanga ni kha ati chuan makalo ti hle a luen po chu fusion unaw nu khan a chen na a alo bi ruk tir hi alo ni lom thu te alo shila kanzin chuan a phone chuan thil thleng te chu alo ena alo shil zela mi te chuan a thawla le tu na a hmel te chu an khai khin ti a han mu chuan a ril ru chu na thoma se a hawlutuk khang te chu ka twar hnem tu alom ka enga ma thok to lo alo ti ve a ril ru chuan fusion ti chen ka kalbawa min biak poi tum me alawania ati a kanzin chuan alo hnem ve char chara a unaw pa chuan engemaw atana ti arin thu te soin ngak sham tur chuan a shila ma se luwen chuan engpo chu ni se boina are theinan in chen ka du ani a paper po a fel che pang ati a kanzin chuan a ril ru chuan ani theilo ka unaw pa hian a chan tak nya don che ti in a kola ma se a pik thei mya si lawa fusion po chuan duruping hne na chuan tuna achunga thil thleng te hi ama ti tirani ti alo shila chutha in engkim atira changa atop thlengin thudik soi turin ka du che ati a I soi du lawani chuan tin na che ka shedon me alawania ati le meu chuan a soi chan tabok entertainment industry lo lu tira chang to khan ka du to che a ma se khanu thawi so khan a chang che a han ti chuan a chungchang a chhezonga soi lo turin lo shila chenjan chuan evidence an nei te kha a han pe a duruping chuan alo pot thlera ti khan a che to in evidence po engma ka chunga in ti theilo ati chuan a copy tam takan siam thu an shila ti chuan engkim chu soi turin an ti le a chenjan chuan a phone lo phorin alo tin ran bok
chuti lain luwen po chu tu emo kolin divorce paper lo ti fel tur chuan a hrila kenzin la chuan a u chu enge ti ang anupui hlu taka chan don ti in a ril ru chu alo ha ve hle a ma seva nei thlak takin shenjan life chu mu in doruping impuan na chu luwen hne na chuan a han mu a ente kha hei ka unau pa thil ti hi itan vek ani kha awa che chave ti ro ati vela a hlim to hle luwen po chuan hetiang alo ngai ven wanga ni mo alo re katan vek ani mo ti in ain ngai to har vele to a kenzin chuan unau nu in chen kha chu i thlak le theiania ala tlai lo alo ti le a doruping po chu a thil ti te soin alo in puang ve zela a to pa chuan i thil ti sung sung wang hian shemna i mungai yang ati a shenjan la chuan hei i thil soi te kha ka life vek ania mi sung sung in an shevek to alo ti ve boka thin rim tak chuan a han hawa la son va dru ti in midang te chuan an shwai ta da ya shenjan ne na chuan luwen omna chu i she tu em ati a ani chuan an la sha lo thu in lo changa a phone live fatin tur chuan a han ti a ti chuan live na a chuan a soi ta bok kanupui omna ka shelo me ka a omna sha in omani chuan khonga in mi shil donia ti in luwen hne na chuan ilo enani chuan ka ti pal chuan ka hmangai lutuk che ania kala ka I thatwang ni lowin kanupui ni a ini na ang khan ka hmangai che ani ati a life chu an ti top zui ta bok luwen po alo hlim ru hle to a anui ver mai kenzin la chuan khang hun chung zong khan doruping kha mi swal alo ni a tuna chuan shemna a mu to ngei do ne chuan ka unau pa po ati tha ka ti hle mai ti in luwen hne na chuan egi la nga ringa ka unau pa bula chuan vakal va dro ati a akal ve mai bok fushen po kol ngalin luwen chu abula a om thu le tuna chuan nangma muturin alo kal chia runlam va dro alo ti a fushen po man mo deuh chuan akal ve ngala pona chuan in tokin an hlim dun hle a fushen chuan engtin nge khatyang khan engma soi lawa I kalbo dai thei ati a ani po lo nui sakin a hun kal to angai to chwa ka a thau lai kha fushen chu chingchi in zungbuna ron phora kanupui ni na a ma se kanupui ni durin kala so me lo che ti in min nei du angem luwen ati a hlim deuh chuan inupui kani sa ringa lom ti in zungbun chu an han in bun ti ra ding chuakin kalaka ta hi ikalbo ka phal to ngai lawang ati a luwen la chuan ani chuan ka thau le theyang ti ro alo ti da ya ma se fushen chuan te reng mai ti in ama anglo tak chuan lo pom thlapin anin kwa zoi ta vong vonga a top ta